Ih ka lehkhabu chhiar savun lehkha tih kha ka chhiar zawh hmain eng emawni le ka rilrua thu awm te ih sermon tawi ang kha neih leh lawk ka duh a chuan ih kar thar thawh tan Monday atang khian savun lehkha kha chu ka rawn chhiar chhunzawm leh ang a ih Lalte pahnihna ahh bungrukna chang 24na atang hian a thui deuh hlek mai thei a heti lai umm bung sarihna ihh chang hnihna thleng hian ka rawn chhiar thla lawk teh ang aw eng pawh ni se chu mi hnuah chuan a ram lal Benha Dadan a sipai zawng zawng a khawm a Samari khua a han hual a Samari khua chu an hual tlat reng avangin ṭam a tla nasa em em mai a Sabengtung lu hi tangka sawmriatah an hralh a thu rauh ek hi cup hmun li a then a hmun khat tangka nga ah an hralh hial a Israel lal chu kut tlanga a ahh kulh tlanga a kal lai hmeichhe pakhat hian aw lalber ka pu min pui rawh tiin a lo au a ani chuan ni lul love lalpan tanpui che rawh se keiin engtin nge ka tanpui thei ang che Hrui zawl atangin emaw, grape sawrna khur atangin emaw ka pui thei dawn che em? a ti a. Lal chuan a hnenah, Enge i buaina ni le? a ti leh a. Ani chuan, He hmeichhia hian ka hnenah vawiin hian i fapa hi kan ei a, thawh rawh khai, naktukah ka fapa hi kan ei ve thung dawn nia, a ti a. Tichuan ka fapa chu ka chhum, kan chhum a. Kan ei a, a tukah chuan keiin a hnenah, I fapa chu kan eiah thawh ve thung rawh le, ka ti a. Nimahsela a fapa chu a thuk ru ta bik mai a ni, a ti a. Lalin chu hmeichhia thusawi chu a hriatin a puan a pawt thler ta a. Kulh tlangah a kal lai a ni a, mipuite chuan an han en a. A pang te pah chuan sai ip puan hi a lo sin reng a tichuan ani chuan vawiinah hian Safata fapa Elisa hian a lu a la put na chuan Pathianin a tih tiin mi ti mai teh se chu ai nasa pawhin a ti a chutichuan ani chuan a hnenah mi pakhat a tir a. Elisa chu a inah a thu a, upa ho te pawh an thu ve a. A hnenah mi pakhat a tir a, nimahsela a mitirh chuan a hnena lo thlen hmain Elisa'n upa ho hnenah chuan, He tualthat tupa fapa hian ka lu la turin mi a rawn tir tih hre lo vem ni? Ka mitirh chu a lo thlen chuan kawngkhar hnan ula, Lo dang tlat ang che, a hnungah chuan a ke pen ri a hriat nghe nghe lawm ni a ti a. Chutia anmahni a la biak lai mek chuan a mitir chu a lo thleng thla ta a, Lalber chu a lo chhuk a, a hnenah ngai teh he thil tha lo hi Lalpa rawn tirh a nih hi. Lalpa chu engah nge ka la ngaih chan che vang a ti a. Elisan Lalpa thu hi lo hre rawh u, Lalpan heti hian a ti. Naktuk, hetih hun velah hian Samari kulh kawngka bulah chuan chhangphut dip mi tehkhawng khat chu sekel khatin an hralh ang a, barley tehkhawng hnih chu sekel khatah tih hi a ti a. Tin, sipai hotu lalin a kut a rawn rinchhanah chuan, A kut a rawn rin chhan a chuan Pathian mi chu a chhang a, Vanah Lalpan tukverh hawng dawn pawh ni sela, chutiang chu a ni thei meuh ang maw? a ti a. Ani chuan, Ngai rawh, i mit zawngin i hmu ngei ang a, a ei erawh chu i ei dawn lo va ni, a ti a. Aw, khati thleng kha ni sela, a tul chuan a dang pawh kan han chhiar leh ang a. Tuna kan Bible chang rawn chhiar kha hetah Lalteah Elisa hun laia zawlna Elisa awm hun lai a ni. Samari an hualna thu kha a ni a, ih hual beh an tawk a, kan hriat theuh ang khanin Asuria lal Ben-hadada lal lai a nih kha maw. Tuna kan chhiarah pawh khan a rapthlak zia kha in han ngaihtuah chuan in hre thei ang a, ṭam a tla nasa hle a ni. An fate hial an ei a nih kha maw? Chuvang chuanin amarawh chu hetah khanin eng nge Elisa khan a rawn sawi a, naktuk tun ang hunah hianin ih Lalpan tukverh a hawng ah eng nge Ih, chhangphut dip mi teh khawng khat chu sekel khatah an hralh ang a, barley teh khawng hnih chu sekel khatin a tia a ni. Marawh chu sipai za hotu khanin ih a awih lo a, Lalpan umm Tukverh hawng dawn pawh ni sela chutiang chu a ni thei meuh ang maw a tia ni. Ih kha kha ka rawn sawi chhunzawm ka chak em em mai a, ah tawngkam thiam lohna nen sawi sual leh kha a hlauhawm avangin eng pawh ni se ka chhiar chhunzawm lo vang a ka sawi ang ka ti na chu kan chhiar chhunzawm leh lawk ang e heti lai thu hi ropui ka ti a, vawiinah ka nun a khawih viau mai a. Ih Lalpa mite Lalpa zawl nei tena an thil lo sawi kan awih sak lo pawi zia kha ka thinlungah a rawn lian em em a kan chhiar chhunzawm leh lawk mai nge aw a sin a ziak hi sin viau na chu kulh luhna kawngka bulah phar pali an awm a an ni chuan eng atan nge maw thih nghak mai a kan thut reng le khawchhungah i lut teh mai ang u. Kan han ti dawn ila khawchhungah an ṭam a, kan va thi mai awm si a. Tin, hetah hian thu reng dawn ila kan thi tho tho awm bawk si a. Chutichuan haw teh u, a ram sipai hote hnenah i tlu lut rawk mai teh ang u. Min zuah leh kan nung ang a, min thah leh kan thi a ni mai ang chu tiin an inbia a. Tichuan, a ram hote riah hmunah. Kal tur chuan thim hmunah an thawk chhuak ta a, nimahsela a ram ho riah hmun tawn tirh an va thlen chuan tumah an lo awm lo va, Lalpan a ram sipai hote chu tawlai lir thawm te, sakawr thawm te, sipai tam tak thawm te a hriat tir a, tichuan ngai teh Israel lal hian Hit ho Hit lal hote, Aikupta lal hote hi min rawn bei turin a ruai a nih hi tiin an inbia a, chutichuan an tho va. Thim hmulah chuan an tlan chhe ta a, an puan in te, an sakawr te, an sabeng tung te leh an riah hmun chu a awm ngai ngaiin an tlan san a, an tlan chhe ta chiam a. Chung phar ho chuan riah hmun tawn tirh an va thlen chuan puan in pakhatah hian an va lut a, an eiin an ina chutah tangkarua te, rangkachak te, silhfen te chu an la a, an va thuk ru a, an va la leh a, puan in dangah an lut leh a, chuti chuta mi pawh chu an la a, an va thuk ru leh a. Nakinah chuan kan ti dik hauh lo mai a, vawiin hi chanchin lawmawm thlen ni a ni a, keini hi kan ngawih reng mai a, khawvar kan nghah chuan hrem kan tawk mai ang, chutichuan haw u lal chhungte i va hrilh ang u tiin an inbia a, chutichuan khaw kawngkhar vengtu chu an va au a, a ram ho riah hmunah kan va kal a nimahsela tumah an lo awm lo va, mihring thawm reng reng pawh a awm lo va, sakawr te leh sabengtung te chauh an lo inthlung a. Puan in te pawh a awm ngai ngaiin a awm reng mai tiin an hrilh a, tichuan kawngkhar vengtute chu an kau a, an ni chuan lal inchhunga mite chu an va hrilh a. Lal chu zanah chuan a tho va, a rawngbawltute hnenah chuan a ram hote min tih dan leh hi ka hrilh teh ang che u, kan rilṭam zia hi an hria a, chuvangin khawpui ata an lo chhuah chuan a nungin kan lo man ang a, Khaw chhungah kan lut dawn zuk nia tiin ramah biru turin an riah hmun an chhuahsan a nih hi, a ti a. A chhiahhlawhte zinga mi pakhat chuan mi thenkhat hian sakawr panga la chungin la sakawr panga la chuang te hi la sela, heta la awm zawng hi Israel mipui boral tawh ang kha a ni dawn si a, tir ila i fiah ang u khai, a ti a. Chutichuan tawlai lir hnuktu sakawr pahnih an hruai a, Lal chuan va en teh u tiin a ram sipai hote um turin a tir a. Tichuan Jordan lui thlengin an va um a, a ram hoten an hmanhmawh avanga an paih silfen te leh bungrua te chu kawng tluanin a awm zel zul mai a. A mitirh te chu an lo kal leh a, Lal chu an rawn hrilh a. Tichuan mipui chu an va chhuak a, a ram ho riah hmun chu an va suam ta chiam a. Chutichuan Lalpan thu Lalpa thu ang ngeiin chhangphut dip mi tehkhawng khat chu sekel khatah an hralh a. Buh sanghar tehkhawng hnih chu sekel khatah. Tin, Lal chuan sipai hote hotu a kut a rawn rinchhan a kha kulh kawngka vengtu ah a ruat a. Mipuite chuan kulh kawngka bulah chuan an chil ta nuai mai a. Pathian miin a hnenah Lal a lo a lo chhuah lai a lo sawi ang khan a thi ta a. Pathian miin Lal hnenah naktuk hetih hun lai velah hian Samari kulh kawngka bulah buh sanghar tehkhawng hnih chu sekel khatah an hralh ang a. Chhangphut dip mi teh khawng khat chu sikhel khatah a ti a. Sipai hotuin Pathian mi chu a chhan a, Ngai teh Lalpan vanah tukverh hawng dawn pawh ni sela, chutiang chu a ni thei teh lul ang maw? Tih a, a nin ngai rawh i mit zawngin i hmu ngei ang a, a ei erawh chu i ei dawn lo a ni tih a sawi kha. Chutiang ngei chuan a chungah a lo thleng ta a ni. Mipuiin kulh kawngka bulah chuan an chil nuai nuai a, a thi ta a ni. Pathian thil tih theihna rinhlelh a pawizia leh Lalpa mite kan lo rin lova tawng malsawm lo kan lo tih chhuah pawizia kha. Vawiinah hian ka ngaihtuah a, ka hnuk a ulh hial a hreawm ka ti a ni. Marawh chu sawi tam vak ngai ka ti lo a, vawiiniah hianin ka thinlung a lo lian em em chu Zoram hetiang khawpa kan ram chhiat tawhna eng nge engtin nge kan sawi ang ih a hma pawhin ka youtube channel ah te sermon ah te khang ang te kha ka lo ih sawi ve nual tawh a, dik taka sawi chuan vawiiniah hian Zoram suahsualna hi sawi dawn ila chu awihawm loh khawp a ni maw. Ih mihring kan khawloh zia leh kan sual zia te ih dik taka sawi chuanin hur nghalna nasat zia te keimah ngei pawh tawngkam mawi lo tin reng a youtube ah te comment na ah te engkim a min han tih te ka ngaihtuah hianin Sodom leh Gomorrah sualna nen khan a danglam hi ka ti thei lo a ni chuvang chuan. Sawi thiam pawh har ka tia ih sermon duh tam tak sermon han tih a khatia anga rilru a vei zawng sawi duh tam tak ka nei a mahse sawi harsa ka tia ni ih marawh chu Pathian hi thil mak a inpuang thin a nia tuna kan han hmuh Eliza Elisa in a sawi ang pawh khanin mihring ngaih atang chuan thil awm lo lutuk a ni a ṭam a tla nasa em em a. Eitur pawh an hmu lo va, an fate hial an tal an ei a nih kha maw? Chutiang khawp a nih lai karah chuanin hmelmah ten an hual vel vek bawk si a, engtin nge khatia ang kha a lo thlen thei ang? Khatianga thil buh te pawh man thlawm taka han hralh tur a awm dawn a ni an tih te kha tu mihring mahin an awih lo a ni. Tin, awih lo vek pawh ni se awih lo thenkhat kha chu an ngawi mai a nih kha. Marawh chu awih lo zinga mi pakhat. Khami a rinchhan sipai hotu kha chuanin a awih loh lutukna thu kha an sawi lang kher kha. A hmuh zawng i hmuh ngaih ei ve lo vang a tih ang ngei khan a chungah thil a lo thleng ta a ni. Lalpa mitena an thil sawi lawk hi a thleng thin a ni tih hi vawinia han kan hriat pawimawh ka ti a. Mit naute a pek te chauh lo chuan an hmu lo vang tih te pawh a lo nia. Marawh chu kan lo hmu lo a nih pawhin ngawi ngam ila a tha hle mai tih te hi ka rilru a lang a ni. Thil ziah tur hi ka ih thil sawi tur hi ka ziak lawk ve dawn emaw ni le aw ka tia ka ziak lawk thiam lo deuh hlek a umm Pathian remruat dan hi a mak a a hmanrua te hi. Mihringin a kan ngaih ang hi a ni lova, mihring ngaih a awihawm loh lutuk mai ang te pawh kha Pathianin a hmang thin a ni. Tuna kan thil chhiarah te ang te pawh khan ih ngawi rawh aw. Chuvang chuanin Pathian hian hman duh loh a nei lo tih te pawh hi kan hriat a ngai a ni. A ropui puan chhuahna tur atanah chuan Pathian hianin ih mi ang lo kan tih te phar te ih mitdel te phar te piangsual te pawh a hmang duh a ni. Tuna kan rawn chhiar te pawh kha phar pali nih kha maw hei tawngsual te pawh hi ka ching a kei pawh a buaithlak thin a. Chuvang chuanin ih. Pathianina a hman duh a te hi tute nge an nih tih chuan mi fel leh mi tha famkim kher kha a ni lo a ni tih hi kan hriat hi a hun tawh tak zet a ni. Chuvang chuanin ih Mizoram hi Lalpan chanchin tha hmanga a zawn chhuah kan nia. Chuvang chuan Zofate hi amaherawh chu Pathian hian min hmangaih em avang hian kan ramah hianin ih. Setana leh ramhuai sual te pawh hian min hual bet em em a, kan ram leh hnam hi a sawi sa nasa a ni dik taka sawi chuan maw chuvang chuan kan room a chhungkaw tin maiah hianin ih eng nge engti kan tih ang ih sual ina ah a tih buai ngawl vei kan tih te khatiang ang te kha a tam em em a ih nu leh pa te pawh kan room tak zet a ni. Ih a nihna takah chuan keiin a ka lo sawi fo thin angin nupa ih inhmangaih tawk lohna te in ui rehna te hi Zoram a tuam nasa em em a ih chu mai piah lamah chuan ih hei kan sawi dawn chuan awi awm loh khawp a ni amaherawh chu awi lo mah ila a ngaithla tu te pawn an nun atangin an in en anga an in hre tho tho vang ih pawngsual te leh fa peih thlak te nau tih thlak te a hluar em em a he Zoramah ngei mai hian chu chu a hluar a ni maw. Zawlneih pastor chhawna inlarna ah khanin ih kan silhfen uirenna te hurna te kan vawm a a vum thur a tih ang deuh khan vawiin hian ram thar kan kaina turah hian kan kaina daltu tur heng hi han inhlip dawn ta ila han inpeih dawn ta ila. Ih tumah hi fihlim kan awm mang dawn lo a ni. A rapthlak em em a, ih nula tam tak ten nau an peih thla a, ih chuti lai karah chuan nula mai ni lo nu te pawhin mahni ahh kawppui te a hmei a pahin ti mai ang mahni nupui pasal te ni lo khatiang ang hur nghalna ui rehna sual kha Zoramah hian a nasa em em a ni. Hei hi a nasat zia hi kan sawi hian ih. Midang va hmuh sit leh eng lovah khan an ngai thin a ni lo a tak tak a nih chu a rapthlak a ni maw chuvang chuan khatiang hun laia ih Israel fa tena ih ṭam a thlak a anmahni fa hial an that a an ei ang dinhmun kha a ni lo thei lo tun hma te chuan hei chanchin kan hriat ah pawh ih nuchang te emaw nula te emaw kha pawngsual tawk te an awm thin tunlaiah chuanin mahni fahrin ngei mai te nausen te naupang te pawh an khawih duh tawh a ni he sualna hi a rapthlak lutuk a ni chuvang chuan he sualna hian van a tawng tak meuh meuh tawh a ni maw kan ram sualna hi ih kan ram sualna hianin ih van a tawng a tin mi rethei leh hausa chungchangah pawh tun hma chuan mi rethei tak mai ten ruk an ru thin a ih thawmhnaw chet ha ten ruk an ru thin vawinia erawh chuan a ni tawh lo a ni. Kawr chung ha ten ruk an ru tawh a chutiang chuan kohhran a inhmang te a kul a tai te kohhran kha kan sawi chhiatna a ni lo a ni hei hi kei chu keimah hianin kohhran chungchang kha a chiang tawh avangin hemi kawngah te hian hnialna chhu a rawn chhuak hnem lutuk a amaherawh chu a tak tak a nih chu khatiang chungah khan hur nghalna a nasa lutuk a chuan. Insawisel tur chuang pawh kan awm lo, a sawisel tura pawh kha kha hur nghalna ah khan a tel ve miau avangin a sawisel ngam bik lo a ni. Chutiang chuan an insawisel ngam lo va, vawiin hian kan inhmu ru ṭham mai a ni. Keimahni ah thlarau thianghlim a lal loh zia leh Pathian kan ṭih tawk loh zia kha kan inhmu ru reng a, ah chuvang chuan miin Pathian an ṭih a, Pathian thu an sawi pawhin Ih, kan sawi ngam tak tak lo, ih, kan fak ngam tak tak lo a ni. Chuvang chuan kan ram hi a dam lo, kan ram hi a dam lo tak zet a ni tih hi kan hriat a hun tawh a ni vawiiniah hian maw. Aaa naupang te ka nih lai khanin aaa mak lutukin thil ka hmu a ni kha kha ka chhungte bulah pawn ka sawi ka sawi thin a, ih. Ah a zavai chuan ka sawi thei lo vang a, a zavai chuan sawi kher pawh a tul lo va, marawh chu a awmzia tak chu mitvai ni miah si lovin ih eng ka hmu a mei alh ni si lo alh reng bawk si kha ka hmu a ni chutah chuan Lalisua ran chaw pekna thlenga a mu a nu leh a pa Josefa leh Marina an chawi lai ka hmu a ni a chungah vantirhkoh ten thla zara an lo veng lai ka hmu a ni kha kha vawiin hianin ka ngaihtuahna han a lian em em a. Ih, he Zoramah ngei mai hian lo piang nawn leh la nang kan chatuan lal turin tih a, Lal Isua, ih, Pathian fapa Bible a mi ngei mai hi kan pian nawn tir hi a va tul teh lul em tih hi ka rilruah a lang nasa em em a ni. Thil tam tak sawi chak leh sawi duh ka nei a, ka sawi thiam bawk si lo va, ih, thil ka sawi tam lutukna lamah mi rilru ka ti na zel bawk si a, comment chhe tak tak a tam si a, Ih ka faten min delete sak par par zel a, ka hmuh ve hma ten an tia khatiang khanin ih ka tu leh ka faten mi an hmangaih em em a, ih khawvel taka ka hming chhiat leh lutuk te mi hmuh si tak awm te kha na an lo ti ve thin bawk si a, engpawh ni se vawinia hian sawi duh hi a tam si a kan sawi seng. Dawn lo. Hmarawh chu Zoram hi a dam lo a ni. Vawinia hian kan ram sualna te ih kan ram bawhchhiatna te hi a nasa tawh em em a van Pathian beng a thleng tawh a ni tih hi kan hriat a ngai awm e. Ah mi tha tak tak chu an la awm a, he ram chhungah hian Pathian thu ngaihsak tak tak nula tlangval te pawh an awm a ni. Amaherawh chu ah khatih lai karah khan Sual neihna hna a thawh, hmelma pa Diabolana a tih buai em em mai te, nasa tak maia kohhran chhunga inphum ru te, lang lo anga kan ngaih chhunga thil rapthlak sual tinreng khawih te, uirehna sual te, leh hmeichhia mipat tenawmna sual te, mahni neih anpui laka khawlohna te, leh naupang kumtling lo pawng sualna te, ruk ruk kawr chung ha chunga ruk ruk te a hluar em avangin vawiin hian kan ram a dam tawh lo a ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan. Ahh kan ram damna hi kan mamawh a ni, chu ram a dam lehna tur atana chuan engtin nge maw kan tih ang le, nang leh kei hian mawhphurhna kan nei ve em? Vawinia hian engtin nge kan Pathian thu hi nihna ang taka kan pawm ang a, a nihna ang taka kan puan chhuah ang tih te pawh hi tawngtaia Pathian kan rawn a ngai a ni. Tih tak zet a tih tak zet a van Pathian hnenah Lalpa engti turin nge min duh he ram a dam theihna tur hian enge ka tih ve thei ang tih a Pathian kan rawn pawh hi a ngai tak zetin ka hria a ni. Aaa engpawh ni sela. Kan ram zawl nei tena an lo sawi Zoram leilung hausakna te Zoram damna tur an sawi zawng zawng te hi a lo thlen theihna tur chuan kei chuan ka sawi leh pek thin ang. Ka dawn a nih miau vangin ka thinlungah Lalpa Pathian ngeiin min hriat tir a, zawl neiin a a lo sawi hmangin hrui khat vuan ula ka then kai ang cheu a tih kha. Israelna a ni tih kha ka sawi tawh kha. Chuvang chuan he Israelna hi kan pawm kim si lo va, kan pawm kim hunah chuan Israel kalkawng chu kan zawh ang a, Israel te Pathian hian a mi Israel fate eng ti turin nge min duh? A dan leh thupek ah kir a, a dan leh thupek a awm a, mal min sawm hi a tiam a ni. Chu ngei mai chu kan chan theihna turin vawiin hian Zoram pumpui mipuite hi chhang har ila ka duh tawh a ni, kan harh leh hi ngai ka ti a ni. Chuvang chuan. Engtin nge kan Bible thianghlimin a sawi ang te kalh lova, dan leh thupek te leh Bible thu kalh si lova, zawlneih tena an thusawi hi kan awih thiam thei ang, kan hriat thiam thei ang tih hi tlang au a hun ka ti tawh lutuk a, sawi loh harsa ka ti a ni. Thusawi tur hi a tam lutuk a, kan sawi seng si lo, ka sawi thiam bawk si lova, engtin nge a nihna ang khawlh khawlh hian ka sawi chhuah thei ang tih hi ka ngaihtuah thin. Sawi thiam har ka tia, vawinia kha thu Bible chang lo lang kha kan chhiar a, ih Lalpa zawl neih tena an thil lo sawi te hi ah kan lo awih lo a nih pawn ngawih ngam a tha hle mai tih te ka rilru a lang a ni. Chutih nih loh chuanin ih Lalpa thinurna hi a lo thleng ang a, keimahni chungah ngei hian a lo thleng dawn a ni. Ih chuvang chuan Zoram pumpui Zofa tena ah an hriat tur ka duh ngawih ngawih chu vawiin hian Pathian rin ngamna hi a pawimawh. Pathian hi ring ila. Engtin nge mi pawn chi hrang hrangin lo sawi sela, mi chi hrang hrang pawn thu lo sawi sela, chu chu ah a sawi sual em, a sawi dik lo em tih a ulawk taka kan ngaihtuah a tawngtaina nen Pathian kan rawn hi a hun tawh hle mai a ni. Israelna thu te ang te pawh hi hman atangin an lo tlang av a, keini pian hma daih tawh atangin an lo tlang av a, kei ngei mai pawn ka awih lo thin a, a awih lo tute zingah ka awm a ni. Amaherawh chu kei chu vanneih thlak takin Pathianin min hriat tir a, a fiahna tur meuh min pe a ni. Mahse keimah ang kha an ni vek kher lo ang, in ni vek lo ang. Hei kei chu ka vanduaina chungchangah pawh ka sawi thin a, naupang tetin vanduaiin hming chhe mah ila ah upat lamah kum 30 em pawh kan tlin hmain Lalpan ah malsawmna in min vur a, ka hming chhiat hliah khuh turin chhungkaw tha min din sak a, chutiang chu mi tam tak te zingah an ni ve kher dawn lo a ni tih kha vawi tam tak ka sawi thin a, chuvangin in nun uluk a ngai. Ka fate bulah pawh ka sawi tam ber a ni thin. Kei in nu hi chu hmingchhiahin lo van duai mah ila, keimah ang hian Pathian a chawi mawi nawn leh che u ngem? Aaa vanneihna tinrengin a khum tir leh chu ngem tih ten ka sawi thin a ni. Chuvang chuan nun hi kan uluk em em a ngai a ni. Aaa Thawma te pawhin e kei chu a naka ka zen kher loh chuan ka awih lo a tia Lali chuan hmu lo a ring apiang te chuan eng a thaw leh a tih ang khan vawiin hian hriattirna kan dawng ve lo a nih pawn Umm Zentel te nikin hun tur leh Israel thawh lehna tur chungchang Bible in a sawi te uluk taka kan ngaihthlak a, keini hi beram bo chu kan lo ni a ni tih te hi awih ngam leh pawm ngam kan nih mai te hian a ropui dawn hle a ni. Vawinia erawh chuan kei chu ka inngaihtuah thin a, Kohhrana zawngah pawh Kohhran tam tak te zingah pawh a bik takin hei Aaa Presbyterian te ang te chu an zau a, an chhungah mi harh tam tak an awm a, Pathian mi tam tak an awm a ni. Aaa amaherawh chu Kohhran thenkhat hei Adventist te pawh kan sawi lang ta sa sa a, heng ho te tan hian Israelna harh hi a har hle a ni. Kei pawh ka nih thin avangin Israelna hi mi thusawi atang leh mi ziak leh mi chhiar atang chuan engti kawng mahin ka harh dawn lo. Mar chu Pathianin min rawn hriat tir a. A fiahna tur te min rawn pe ngat mai a, chutiang ni lo se chu kei hi ka harh dawn lo. Vawiin hian ka van nei ka ti hle a, ka naupan tet atanga Pathianin ah min awmpui thin a, thil tam tak min hmuh tir thin a, thil min sawi lawk tir thin a, heng avang hian Lalpa Pathian hi ka fak vawiin hian ka lawm tak zet a, keimah ang hi an ni ve kher dawn lo mite hi, keimah ang an nih ve kher dawn loh avang hianin ih pawm ngam sela a tha ka tihpui viau mai ni. Marawh chu kan thu ni lova. Eng pawh ni se Pathianin tih theih loh a nei lo a ni tih hi vawinia kan hriat a ngai. A mi Israel fate zingah thil mak a inpuang thin a nih avangin Lalpa Pathian hi a thil sawi leh a thil tumah te hian ih a daw ngai lo a ni. Engkim chunga roreltu a nih avangin eh keimahni zawk hi kan danglam thin avang leh keimahni zawk hi kan fel loh thin avangin Lalpa Pathian thu te hi danglam angin kan ngai thin a ni tih te pawha ka sawi duh a ni. Eng pawh ni sela eh. Thil sawi tur hi tamin ah englo viau mah sela tun hun atanah chuan naktuk chawlhni inbuatsaihna te nen khati zawng kha ka rawn sawi ang a eh thawh tanah chuan ah savun lehkha kha ka rawn chhiar chhunzawm leh dawn a nia eh an chinah bible chang ka han chhiar lai khanin an fate hial an ei a ni tih ka han chhiar khan ka hnuk a ulh hle mai a. Chah loh te hi harsa ka ti thin a nih chang chuan a rapthlak ka ti lutuk a sualna kha khatiang hun laia ih an ril chamna leh an chamna kha ka zuk mitthla ka zuk ngaihtuah khan a rapthlak ka tia ni mahni fa meuh han ei chu maw marawh chu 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 mahni fa meuh an ei a khatiang khawpa lungchhiatna ina min rawn man pawh khan zoram sualna pawh hian khaikhin ila a danglam meuh dawn em ni mahni fate meuh pawh pawng sual duhna. Khatiang kha he Zoram chhungah pawh hian an awm a ni tih kha hei youtube ah te pawh ah a fa lakah fa a nei a chumi fa tih te kha heading ah rawn hmangin a awm teuh ngei pawh ka ngaithla duh lo kei chuan maw amarawh chu a heading te kha chu kan zuk chhiar ta hram thin a chuvang chuan Zoramah hian sualna inbu a khuar nasa em em a ni. Kan hriat phak loh hi hetia pangai taka youtube ngaithla leh en thin te ah phei chuan a lang lo maithei kan hre lo maithei amaherawh chu sualna hian nasa takin thuk takin Zoramah hian bu a khuar a ni tih hi kan hriat a chu sualna kan tel ve lohna tura dang tanah chuan kan chhungkua kan fate kan ngaihven a kan chhungkua kan nupa inkar te pawh hi Pathian hnenah kan hlan fo a, kan chhungkua hi kan venhim theihna tur atana theihtawp a thahnem ngai kan tih hi a hun tawh a ni tih hi Zofa te lo ngaithlatu zawng zawng te kiangah ka chah duh che u ni. Kha tih zawng kha ni phawt mai teh se aw in hun te i hman nuam vek ule.